King Arthur and the Knights of the Round Table bunguriatna nikhatchu Camelot Rorel call chu Round Table kilin and thuchap maya anlal ber Arthur sira chuan nulanal em mai hi adingzan maya chuti lai tak mai chuan an Rorel na pindana chuan kum khat chung lai chauka atana an chhortak tlangwal kha alo lut le tanol maya tlangwal lo lu fel nu chuan Arthur bulading nula mel tha em mai chuan mangang ti hriat ngoi hian Arthur ne na chuan lalro pui kaming chu lineti ania he hmuna hian I chanpui na dil tura local kani kalai zon nei chun chu pasal thra in ti ten ruin an hruai bo dai maya kalai zon nu chu chan chuak thei ngei tur pasal trafing le huaisen tak tir chuak thei itir chuak thei mai lo mo min chanpui thei don chuan sarlan slot ange hi tir chuak la kalom ngotang tin alo kal chan chu asoita a Arthur chuan ilai zon rubo tu te chu tu te nge an ni isemia lo mo tin han zota lineri chuan anin soidan chuan an hming chu morning noon evening le night te an nia minglem anin vua mai ni in karing ati vele maya nula tu soizo vele chuan anei siam tlangwal chuan Arthur chupan nain lal zaom kum khat chung chen nanuam tak le ele in tu thatak tak min pe ka wangin kalome tuna hian kathil dil tum pani na dil che ka tumasin tin Arthur rilu chu hriat tumin an thlek wanga idil du chu han soita che lalber he nula mel thatak mai hi ipuina ngenin alo kal ania angin na che hi remti sakin alai zon nu chu chan chuak tur chuan ke himin kaltir turin kadil che ani chu tlangwal chuan an rin lo tak adila wang chuan makti in an en rual thapa Arthur chuan ngai sam pashan mai hian tlangwal ne na chuan ikal du phot tanu kal mol latinia tin linadilai zon nu chan chuak tur chuan lenslot aya kaljok turin tlangwal chu arwat tahlau maya chu ve le linadi chuan lungoi lo tak mai hian tlangwal chu an mel wata lenslot a chau lo chu tu ma arin lo te lul nen chu tlangwal phei chu han en ngot phei chuan aring lo hlia maya Arthur chunga chuan alung oi lo na samaya thinrim engphiarin Arthur mel sha chung chuan lalber mang an na vortopin min tuam lain kangin na che enga ma ngai lovin eng ma ti theilo tur irwat himak kati kher mai lalber min pui tum lo mai zogro ahan titan tana eng ma soiman hau to lovin pindan chu achua san ngal mi a asakor chunga chuangin Camelot chu achua san tanal nal mai ani linedi khosajia chu enga ma ngai mi alovin Arthur chuan ai siam tlangwal chu pasal thathua mabel mola linedi lai zon chan chuak tur chuan atir liam tangala tlangwal chuan nula mel thatak linedi mangan na khura tang mek ama ring lo em tu chu pha ka rin tla kani zialan tir ngei tum chuan achak thei angbel chuan atlanta reilo te nuwa lineti chu phata thuaya ma se athin rim mawangin lineti chuan alo bethadu thak lo maya lineti atong du tlat si lo wang chuan ngoi rengin anin zui tangot ngota nakin dewa chuan lui pui kam phai zol dup mai hi an thleng hlol maya an pia hlade taka puan in sen chu an mungala puan in bula chuan papakhat ral thuam dum pol hlang hlaka in thuam hi avei ton thawa chupa han mu chuan khale chena voite khat ma tong du hlek lo linedi chuan tlangwal de na chuan asiam tupa sopa so kalai zon rutu te zinga pakhat morning a chu ani so beingam lova tlan bo mai te du chuan tun hi ahun lai takani tin thamlo zet mai hian an tong khum ngata tlangwal ro chuan zamna reng nei lo le o kadam rai mai hian Miss Linet morning aso chete ma in ka hlaulo kava benga min lo en maro tile
morning apanat lan chu arwal tangala tichuan in huat na san nei hau lovin morning ale tlangwal chu ngun nam le fei mangin anin nuai ta chiam maya an ngun nam le fei chu an man thak thleng sek maya enge mo chen anin be nu chuan van doi thak takin tlangwal pho chu morning an na sa chiat sak tamau maile a phochiat nu po chuan tlangwal chuan hoi sen takin morning a chu ala be zui zel thova relote a chuan awan ne siamin morning a chu athat tahlau maya lineti chuan morning a ruang le let reng chu enin thinrim le musit zet hian tlangwal ne na chuan choukapangang nang erong bol tu ve main I that ta chuania hepa le nang katen zia cheu hi thumun rengani ati ve sak sak maya thifanuk chata abe sak to chungpua linetin chongkam chetin renga ala elsen khum chewa wang chuan chu tlangwal chu alung oi ta zan big lova linetin he na chuan oka ngai no belo tak hian nula iduang angin lo rakvel mai te khai ilai zon nu chu ka chan chua theina turani phot chuan engma poiti kanei thap kanei sep love ahan tilet ve sala ngoi reng chuan anin zui le tangot ngot maya lineti po ain ngai tu boi ve na satamai le akal pui pa tlangwal no pang tak enga ma a hu sit em mai chu atlin lo na hu chua tuminan beingial thina in a lo cham chiang hle mai si chuti a hnekin morning a be dan le a huai sen zia chu hai rual ani si lo a holak lo ani bere ni chu asavol vol hle maya anni pani chuan lui pui an va thleng le ta chuan lineti lai zon nu rutu te zinga pakhat nu na chu an mule ta nu na chuan tu te ngein ni tin alo zot khura lineti chuan akut zung tanga tlangwal chukok chungin nu na he na chuan nu na he tlangwal hi lalber ar thara asiam tu ania ar tharan be tur chia aron tirani ani hian yuna pa morning apo athat towa tuna hian nangkha thatle tur chein alo kalani tin chulai muna an kalchan chu ahan soya ti chuan le nu na le tlangwal chu luipui kamzol duai maya chuan anin be ta chiam maya anral thuam in khakri chu hlau tham hi ania re takanin be nu chuan tlangwal chuan nu na chu munli zeta na tok takin a hliam ta nu na chu asakor chunga tanga tla in luipui tu ya chuan atlalut bora nu na tata chu muin lineti chuan moi nai lo zet hian tlangwal ne na chuan asiam pa ingun nam vai thiam wange mote itingo tangi o ani teu ulowania asakora tanga tlapal mai ani hi iti emote iti palange antile shrama tlangwal chuan lineti thusoi chu uksak mi lovin nu na pho chu la ain bel soka lineti nen chuan ngoi rengin anin zuile ta lineti chuan akalpui tlangwal chu ruk tak chuan angai sang viau maya ma se ataka angai sanalan tir hre taksi chuan tlangwal ne na chuan tlangwal inti thei lutuk so tun thleng hian in meber tunia kalo hriat fo chu chouka a bungbel le eng ilo no fai alani cheu mai an tile peka ta meu po chuan tlangwal chu alangoi ta cheu mai chonu thlang her zet anita lineti le tlangwal chu an ma loka tlang sang takchi pa chuan an lona tlang chi patang chuan an hnuai loka dil zau pui mai chu an han thlir dun wanga chu dil pan tur chuan an chuk thata wata dil kama chuan papakhat ral thuam sen lar tak maya in thuam alo oma chupa om phowa chuan tlai ni tlatur sen moi tak mai lem chuang kal maya chu thil lem an mu atang chuan tlangwal chuan chupa chu lineti lai zon rubo tu te zinga pakhat evening ani ti asengal maya chupa po chuan tlangwal om pho arang kachak ngata inziak ni lem chu aron muve chia anaw nu na khan chu tiang om pho chi chu ain bel boxia tin chu tlangwal chu anaw nu na ninge ya sia in maktimel takin tlangwal chu en haumaya o nu na enga tinge heta ilo kaltang mai
tiin alo zota lineti chuan chupa chuan tlangwal chu hai chiang hle ti a hrimaya chupa hna chuan he tlangwal hi inau nu na emoi ti elo ani lo na samai he tlangwal hi chu tiin atlangwal kalpui chu ar tharan an mani thattura aron tir ani thu chu asoita chu vele eng khosoi talo chuan tlangwal le evening chu feile ngun nam mangin anin beita chiam maya anin ne to kher mai tlangwal chuan mang angur tak hian linedi hne na chuan voina mi pani ka be to ka ha to hle mai sia evening ala hi achak hle sia thatharin min be ani sia ne lo pal a lo sia beizel lo thazokin ka sia heti sim chuan ka ne po ka ring lo a han ti zawa chu thuan soi chu ati fu lo nge mai deu zet hian lineri chuan he tlangwal izam becheta mai mo karin ang chini ilo doi zep tak zetalo ni hi alo ti ta era ta meu chuan tlangwal po athin rim ve ta tak zeta thin rim na kalai chuan evening a chuan alu taka sa ngei tumin ngun nam chu ron vai fuwa maya evening ngun nam ron rephei fuwa chu bumin alo kun wata rang lutuk main evening ngun nam chu angun nam mang chuan ro khak ribul maya evening ngun nam chu atliak tamok maya chu vele tlangwal chuan evening a chu tha ngei tumin angun nam chuan atin tawai maya evening a chuan thabar tak hian zangai khongai takin min thatlul su tin arak ta chul maya tlangwal chuan ngei zet mai hian lineri chu amel khai maya chuta evening a hne na chuan puwa tha tur thua cha chuan ka thulo mai hey lineri hian enge ngai dan han zot te athu thua kain ngate a han ti deu saka lineri hne na thung chuan anilom ni nula han tile ngata lineri chuan hoitaw ngat chung hian erong bol tupa hepa hi ithale thalo tur thua hian soitur eng ma ka nei sep love a han tia soituri nei lo nu ka that mi ang tin achang zui zata ani le soitur ka nei le si hepa hi that su nula i soyang chuan ka that lo mayang lineti du dan ang chuan tlangwal chuan evening a chu anun na azuata ta meu chuan lineti ril ru po tuiyang anem vetarai mai ama puitu tlangwal chu akhosak dan moilo takawang chuan ain chirin azak nu no le maya dam rai hian tlangwal erong bol tu satli amai zong ini hau lo ti le chung ko zaom takatanga lo chuak ini hi zebrua lani love atirte tangkhan thatak le zoldo takin mindom zela ti chungchuan keila in dew so theiang ber hlira bia che in moilo takin ka khosangar ngara ka in chir hle mai min se thiam sha maniang chu a han ti te miala chu ti te thuta lineni rundan phung danglam ta chu tlangwal chuan mak ati zoka ma se amak ti zia chu a melalan tin hau lo hian lineti hne na chuan nula ka re thiam khop mai che dik tak chuan khang ian ka deng khong tak tak le ichet zengei tak takawang khan tumru na satak nei phain mel ma be thua po kawan nei pha ta ni in ka ria sin atia ti chuan an chhuat tirata voi khatte ma inrema la in bengai lo chu inrem na tlang chi pa chuan an ding dun the ta phur takle lungrual takin kallai an rel dun ta tlang chi pa lonin puka an luta ta chuan mei te chemin eile in tur an ken ang te chuan anin no puar duna thima kalle turin nitlak ngakin an thuta ria zanalonia anni pani chu an mel manu hnung berbe tur chuan an thok chuak tawata reilote an mel ma pa chen na mun kesil perilas kul lau om man ti chu an thleng ta perilas kul tual zola chuan puan in dum mai in kaya chulai mun chu athimin re ngoi mai boxia arab om theilek lek zoka lineri chuan tlangwal chu kul chu ko muin he kul nge hi kalai zon an tan ti na chu ani hi
ma se he kulveng tu hi chu beilo la ka du ani an soidanin he kulveng tu pa hi chu a u naw dang I tha tak ti ai po huai sen le chak zok dai ani ome awar zual te phei chuan patling som tuk hia la chakni in a sin an soini chu aya war le zual te phei chuan mishing po ni lovin ram huai ni zokin an soi mole tin an mel ma pa turu zia chu war takin a soita a aril ru tak takin tlangwal chuan ne arin lo ma wangin beilo lo se adu zo kani tlangwal ro chu azam lo hle thunga linedin he na chuan eng ang mi boni se kalau chete hleinem ka be tho do ni ti lo sero atingal ngal maya kulpona seki intar chula in theito paringin an ham ngek maya ekul veng tupa iomem iom chuan lo chuak la I han in be tiang tin mel mapa chu acho taka kak maya chutia an ti ve le chuan puanin chung le kul chung chu a eng tarai maya enga chuan lineti lai zon nu chu alo langta ama chu mei che enge mozat hian an din hual lai maya kulpona ding a unaw nu lineti le tlangwal chibai buk chuan alu aron buzawa tlangwal chuan seki chuan hamle ngeka chumirwal chia chuan puan in atang chuan pasal tha pakhat ral thuam dum laka in thuam hi sakor dum chunga chuangin kultual zola chuan ron chuak ta a om phowa chuan mithilu lem tri bai em mai hi a chuang kul maya chu milem rap tak en thangam lo chuan lineri chu amai miching taringota tlangwal chuan chu pa chevel chungun em mai hian a en ringa chupa hne na chuan nang pasal tha patling som tluka chak nin an soichea chuti si enga tinge min ti hlau tuma ral thuam dum ngot in bela sakor dum chungai chuan kherni yom phowa mi imilem tar chi bai tak mang khan min ti za mi tumelo atewlo mai local nai zela ingam phot chuani han in nuai tak mai tiang tin han chounon lia chan re ngom hau lo mai chupa churam huai alo ni tak lo mo chu zong alo ni big love chupa chu linedi lai zon ru tu te zinga pakhat nai tange alo ni nai da chuan tlangwal din na chu aron pan nai chat zela arab wangin linedi chuan a en ngam hlol lova lau luat wanga mai miching chung chuan akim ki choi maya lineri mai miching chu turi thor thoma wang chuan a han meng thut maya a lau thon wangin ramdang a han hoi le ria tlu chu tu zok tak nimo tlangwala zok ani te chuanin le lineri chuan a huai sen na zong mangin ngam lo hian an en zoka a lau em an mel mapa tak sarap rana tlangwal lo ding ka tra mai an mu meu chuan lom na in akhat hiala tlangwal chuan an mel mapa pho chu a han sat phel phoka a thir lukhum ma han sa chiat sak lia an mel mapa mel chu chiang takin alang theita an rin lo deuh main mi panau pang thlaphan zia chu hairua lani lo tlangwal hne na chuan khur dat chungin pasal tha huai sen khongai takin min that lo sam te tin a han tholopa he thil hi ka du reng wanga ti po kanilova ka uten ti tura min tia wangin nialngam lovin ka telve tamayani ka u te chuan lady Lenores hi pasal nei lova len tartir thak antuma chu wang chuan heta hian tantirin he hi veng tuatan min ruata Leonor si chan chua tumma piang lo ri grab turin arab thak thei ang berin min thuam chup mai ni hi tin thilom zia chu asoi tak veka tlangwal chuan no pangchu kai thovin kulchunga alu pui nga la kulchunga chuan lineri chuan alai zon nu chu alo cheimol mol towa anni una win tlangwal mel an lo mu chuan an ding wata chibai bukin lady Leonor chuan alu han buzawa tlangwal chu anui tavar vara Leonor si chibai buk changle tin tlangwal chuan alukhum an phoka Leonor si chuan mel thra atikher mai
lineti le tlangwal chuak ta kha aruk te in lens lo ta chuan a zui zela chik em main tlangwal chevel chu lo en thla zela melma abe dan zung po a mu fai veka tlangwal chu ngai san atinge mai in thubreng chu chula a hriat tak lo wangin lens lo ta chu anni pathum chu fin turin ain lan tange nge a tlangwal ne na chuan i huai sen kher mai tlangwal melma i be dan zong kha chiang takin ka mu veka ka ngai sang tak zet cheni khonga in i ming min han hrilte a han ti chota tlangwal chuan hoi hom taka lan so da en chung chuan ka ming chu Garrett ania lot of ogni lalfapa kani e ka una pa chu sar garveina round table pasal tha kha ania ti in voite khat ma ala soi chu mi lo aming le ni na chu apuang chuak ta a lens lo ta chu phur luat wangin a tre hluta ka soi dik lutuk kamelota ilo kalma sakber chuma ka soi kha ila siam enga tinge khati lai khan in thup ta a han ti hluta gare ta chuan atira aming le ni na athup tlat na chan chu round table pasal thani du akal chutiang ang ni tumakal ani awang chuan ano pan luat wanga anuin arem ti lo dante pasal thani atum tlata wanga anu laka thiam channa na engi mochen asiam tua tanri atum thu soya anuin arem ti tak dante chu asoi ta veka lineti ti unaw chuan mi padu lutuk pani anbula chu nuam antin chu hun toite chu chatuan tlukare ni se anti ema lineti phe chuan chu hun toite chu ahun tonga zunga hlim ber ni hia lina sia rip chunga ta alai zone chu chan chu ani in mangai tuipuya chen pui tura adu thu sam atong ta sia du ti siat ngoi in garet chu lungchim takin a thlir vonga hlim takin an vai chuan kamelota an kir diala kamelot an thlen vele garet chuan a thil dil tum pathum na dil turin ar thara chen na apan ding ngal chata pasal thani adil na chu ar thara chuan lom takin apom pui vara hunrei vaklo nuwa chuan garet ale alineri chuan tiam tlate an ti tange nge a garet apo chu round table pasal tha duom tak ani ta thua ya bungriat na kan lo chiar zo le ta khongai takin kanin ngen to angkhan he chanela lo lut fu le heng kan thon thu chiarte lo ngai thla te chuan kan channel hi in la subscribe lo ni chuan khongai takin min lo subscribe sakram ula tin a subscribe to te point kan video te like le comment te min pek saka min an share sakram turin kan ngen le mol cheu ani e